Part 1 lama zena le a then te chu ram hnuai bovin hmun pakhat an va hmu a school pa ngai emoti in an hlim man viawani kha ma se a hming an hriat chuan mak an ti hle tu po alu to chu an chuak le to ngai lo zantin dar saria chuan bloody night om thinin zirlai te chu an du du a chet a thiang an principal chuan challenge thar siamin tu po an lokara hming an hmu chu an that zel tur ani ani lo chuan an mani chu tha an ni don ti in tu po hming hmu ve lo chu target an ni ati bok an thian ho chu zana chuan an do ma chuan an bi ru thina ma se David a chuak ti a hriat chuan zena chu azong turin akal David a chuan geng lo om tak azom ti awa hmu part 2 lama han lut donila David a chuan geng ho chu alo en thareng thin to hi alo ni ma se geng member te chuan lo hmu in an man enge an laka tanga adu ti in an zot David a chuan a thian te hum him nan an pol chu azom ve adu thu soi ma se an ni chuan lo deu so in an zinga tel tur chuan michel tak ni angai baka ama chu an fia phot angai ti an leader chuan a soi David a en chin tur chuan geng member zinga chak ber chu dan om lovin a sual angai ti a hril David a chuan a hlawring ma se hlau lovin a du dan chu alo rem ti martial art thiam tak le boxing thiam tak ani awang chuan David a chuan a hlau ho lo a thiam na te mang chuan David a chuan a sual puipa chu a hne ta geng leader po chuan an pola alom lut ngal zena ero athil mu awang chuan alo trap na sa hle a hnunga tanga lo ko tu chu hria in a hoilet mask vo pa alo ni zena chu zana reidon to awangin an doma let le turin ati ma se chu pa chu geng danga mi ani ti hria in David a ati nat lo nan David a chu nga atum chu pa chuan David an adu thu ngeya geng azom chung po a ala mangai reng chu mak ati zena chuan David a emo a thiante emo tu ma ti na lo tur a hrilin ati na ani chuan a in chhir tur thu a hril ma se chu pa chuan David a chu akong dala om chuan za ngai na alan tir don lo thu a hril ti chuan a kalsan ma se a thian pa chuan a lo hmu an dom lama a hruailet zena chu anun der thonga ada awang chuan alo hau ma se zena chuan a thian pa chu thil thleng soi lo tur le David a om dan chu a hriat thu hril lo turin ati ti chuan mu turin a kalsan ma se David a chuan engma hril lova thil ati awang chuan engtin nge a hmu le theiang ti te angai tua atu ka chuan hma taka thovin university a kalatum David a hmu in a taksa alo sil them thum hle ma se hrelo ang hmakin zena chu a om akalna a chuan zirlai pakhat hian alokara zena hming hmu in zena chu tha alo tum mek ma se meiche suali khalo langin chupa chu a that hmia ti chuan zena chuan a hma a zo te alo hmu to chu hmule in a hming te phua in a nei yong chuan a hmu chuan a nuya za meiche maktak ini ati zena chuan angui riawa hria in I hairstyle thlaka mi ti in a zot yong chu a zak hle an ti thlakin a office lama a hruai David chuan hmu in a thik hle an kalna lama chuan meiche pakhat hian trap chungin tranpuina alo dil a chan chu alokara chuan anu hminga hmu a tha angai ani ti chuan anu chu lo langin an zirtir tu hi alo ni anu chuan chemte pe in ati tur chu zofel turati in hremna a hmu chu a hlo pui ani ma se chu zirlai chuan ti adu lo zena chuan yong chu engthile moti turin ati angen chem hnuah chuan yong chuan a hlau ti hria in apom ti chuan chemte chula in zirtir tu hnena chuan a chan him tur thu a hril zirtir tunu chu alom hle a fanu chu a kuak ngal yong chuan mi zongzong a tranpui theidon lo ti hrilin zena chu film khur tur le Hell University a om ti thengil lo turin a hril zena chu alom hle ma se martial art thiam takani awangin a invent thei thu alo hril ve ti chuan principal office a kalin yong chuan zirtir tu le a fanu chu hrethiama mission ti top sak turin angen ma se principal chuan yong chu student council president ani anga dan kengko tur le thinlung nem pulo tur ani thu a hril ma se yong chuan an nu fa chuan a chan him tur thu atiam to awangin adil na chu pom sak turin ati principal po chuan alo rem ti sak zena hnena chuan ama tha tum tu a thi awang chuan awan nei thu a hril a zo te pom lai chu hmu in a office atanga hruai chuak turin ati ti chuan chuakin class lama akal zui ti chuan thupuan ngai thla in challenge chu a top thu an lo puang aladam te chu an him vek to ma se zena chuan a thian te nen chuan engtik huna po an thi thei ti hria in an chu awatangai ti a hria yong office avakalin university anniversary huna party mandan tur vel a soipui yong chuan angai dan a zot zena chuan fireworks vel boipui a tha ang ati yong chuan angai dan chu tha lo ti puin a secretary ni chu a phu hle ani ati zui
zena chuan lom thu hrilin a kal san zui an let le lam chuan a thian pakhat hmu in a lo bia mase zena chuan a buai thu hrilin chupa chuan zena chu a support baka englai po in ti pui tura du chuan a om renga ni ti a hril zena chuan huana zote chu awazong le yong chuan hmu in a lo zui ve bok mase zote chu adara ron zuang ka in yong chuan a hlau hle zena chu la thatura hrilin ramsa a hlau ti a hril zena chuan deuh hle in zote hmang chuan ti thai atum vel mase yong chu hlau lo ang deuhin a lo om zena chuan a biang a pie in nui ti ratum mase yong chuan a tol kirnan pathum thlenga chiar zena chuan kuta thlak ang ti a hlau hle mase alua chuan zoite a bengin dana bo chi da wanga hremani nan ni hni chia om to ti a hrila I in ringem ti in a zot bok zena chuan a in buat sei vek thu a hril mase yong chuan engma a hril ve lo awang chuan lung oi lovin a kalsan ti chuan zena chu do ma let le in a thian nu in a zote chu a hmu chuan a hlau hle zena chuan zote mai ni in a hlo om lo thu a hril David aron langin an pahnih chuan anin bemi alo an thian ta chuan anin hawani ringin hun thol an pe zena chuan a biak du lo awang chuan ngai damadil mase David a chuan lo ngai damin an pahnih chuan anin ku azui chauka akalin David a chuan a du zong te siam sakin ti phuratum zena kut chu vuanin a zirtir pa ti chuan ama chuan purun chan tirin zena mituyatla David a chuan lom na mituya ni hi ti in an hlim dun viau ti chuan anin hriat thiam lo na te chu re in hlim takin anin kom le theita chuti lai chuan zote chu lo tlan chuakin zena chuan awazong ngal ram hnuaiah chuan hmu in valak le mayatum mase meiche pakhat lo kalin zena chu abi ruk pui ngal a om dan chu mak ati em awang chuan zena chuan thil om zia azot chu nu chuan bloody night a in tran tep ti soin a zote chu student council president zote thina ni ti hrilin dana bo cheda wangin ati hlum ti a hril ti chuan atu ka class a ama hmu turin zena chu ati chuta chuan engkim a hril tur thu a soi atu ka chuan university a chuan party turin anin buat saina sa hle zena chuan university pa ngaya om angmain a in hria a thian ta chu reilo te po him taka an om chu a tho aveng hle ti chuan yong bula vakalatum mase zirtir tu in yong chu zena puilo tur le a puyani chuan adin hmuna tanga pai thlak ani tur thu a lo hril mase yong chuan a position chu a poimo lo thu le zena chu a secretary ani awangin a ven himangai thu a soi zena chu a lo lom hle mase thom nei palin an hu ma chuan atlan chhevat ti chuan bedroom a avabiru yong thu soya wang chuan a lom hle angai tu dan vel te chuan ati hlim viau mase aril ru chu ala boi hle tho ti chuan ram hnuaya a meiche hmu chuwa hmu turin class a avakal ti chuan student council president Hlui Chanchin chu azot ti chuan engkim a hril vek apa chu scientist ni in student te experiment a hmang thin tu ani ti a hril a thil ti ta chu anu dam lo ti dam nan ati ti te po a hril bok a fapa chuan damdoi chu midik lo kuta a om hlavin a thil ti tur chu ti top turin ati ti chuan lep chu an ti top mase principal chuan a thu an hnial awang chuan an pahnih chuan ati hlum ta ve ve ti chuan university chu kharin damdoi chu an zong chu nu chuan zena chu tu ma ring lo tur ati in hmun tina spa yan om ti a hril tu emo in an ngai tharu ti hria in an zui ngal mase an man lo chu nu chuan a chunga engpo thlengse a chung ta chu lo en kol turin ati zena chuan a hret hiam lo hle zui tum mase a hmu zo lo ti chuan ro surin zena chuan a hlau hle a chan chu bloody night chu a in tran don to wang ani ti chuan tu emo hian aka a lo hupin a hruai dai a har chua chuan detective pa chu lo ni in chu pa chuan enge ram hnuaya ama chawa ati ti in a zot zena chuan tu emo in an en thla ti hria in an zuya mase an man lo lep thuruk chu ala hmu theilo wang chuan ngai damadil mase detective chuan a hna chu a ol sam lo ti hrilin a lo hnem ti chuan bloody night light chuan a office a omri turin ati zena chu alom hle atu ka chuan university party a tel tur chuan alo in buat sai David chuan lo hmu in chelo ati em awang chuan alo en vung mai a then ta chuan adu thu hrilvat turin an lo ti ve bok ti chuan zena chu vapan hna in anal thu le party na a chuan a rualakal ve turin avasom zena po chuan alo rem ti an then te po chuan anin hmezia an lo soi ve bok party na chuan kalin ram hnuaya a meiche hmu chu alo tel ve lo ti awa hmu zot kwal vel ma se tu man a om na an hrelo ti chuan adin hmuna hlo om ringin a ril ru a buai hle zong tura kalatum ma se a then te chuan alo kal ve mayang ti in an lo dang ti chuan an then ho chuan thla te la in an hlim hle
chuta geng pahnih te chu lo langin zena chuan anin sual bo yang ti a hlau hle ma se chu zan chuan bloody night a om lo an thian ho chuan an hlim hle David a chu University King of Beauty contest a chuan atel ve a hmel thatna chuan zena chu a zem a hle a thian te po chuan David a chu a du thu hril turin an lo ti ve yong chuan lo hmu in a thik hle ti chuan zena chu hmun danga a kalpui dai ti chuan an pahnih chuan contestant dangte chu an en David a po chu ala tling chho zel zena chuan a hmingin a lo awna sa yong chuan ning hle in a mit a hup sak dai ti chuan ama nge chu contest na chuan a tel ve in ring tok taka kalin zena ma chuan a taksa ti chu a shovel ti chuan bes ko pulan thlandon awangin a ruala tel ve turin a som zena chuan du lo ma se ati angai ti chuan result lo buangin meiche suali chuan hne na achang ma se yong chuan mic la in zena chuan lom man chu a phu berti soin ama chu university a meiche nal berani thu aron soi tu manan hnil ngam lo zena chuan a che dan chu makti in adu ni in a hria an thian ho chuan om khomin zena chuan atu ka chuan hremna chu adong don ti hria in ama a kalhrana in ti thovena tum David a chuan kalpui tumin zena chuan bloody night a om lo awangin a him tur thu hrilin ram ya akal san chuta chuan yong chulo omin engtin nge akal na tura hriat ti in a zot yong chuan a omna tura hriat mai thu a lo hril ti chuan an pahnia university chuasan tur chuan a som ma se zena chuan a thian te chu akal san theilo ti a hril ti chuan yong chuan a thian te ta na a in pek na chu mak a ti hle hremna a pum pel theinan chuan anin ngai zona ngai ti hrilin a bial nu ani chuan tu man an ti na don lo ti a hril yong chuan a ngai tu em awang chuan a lom hle a du dan te chu pompuia tum lai tak chuan au thoma hria va en tura avakal chuan ram hnuaia a meiche hmu kha geng ho te chuan an lo that ti ava hmu ti chuan ril runa takin a trap ama chu a mo phur tuwa a ingai ti chuan thinrim takin David a chu a en a fala bia in a in rol ve empty azot ma se David a chuan chu tiang thil a ti don lo ti soin ama chu ring turin ati zena chu trapin David a chu ama in chan himna na geng chu zomani empty azot ma se David a chuan an hmaloka in beina lian thamo omdona mitam takan thidon ti hria in a thian te himnan chuan ama in hlan mai chu tha ati awanga zomani thu a hril ti chuan a thil ti te chu a hmangai awang le chana du lo wanga ni thu a soi ti chuan zena chuan arin hlela wang chuan a in thiam lo hle ma se David a chuan ko in a chunga chuan a thin rim thei don lo thu a hril ti chuan thom hria in geng le lama mi te an ni ti chuan zena chu hmuna chuan om tura ti in ama ven himnan anun hlan po a huam thu a hril pon awa chuakin geng le lam ho te chu an lo om an zinga pakhat chu khoi theima se an tam em awang chuan David a chu an soi sak ron ta zena chuan pui chu du hle ma se David an chuak lo tur le ama ring tura ati chu hria in a chuak du lo ti chuan yon ron lang thut in chung ho chu aron soi sa tlangwal mel tha le no pang tak ni ma se a chakin in suala thiam hle an vai chuan soi sa in tlangwal mel tha satli amaya ni lo ti hria in hlau takin an tlan chelom David a chu puin in en kolna kal turin ati zena po chu hmu in a him to thu hrilin in en kolna a hruai bok ti chuan doctor pakhat experiment ti mek chu alo lang gat te chuan mai chethi ta ruang chu lo la in experiment ti na atana mang turin an ti doctor chuan hnial ngam lovin ati tur chhun zomatum ti chuan number som panga chu aziak a om zia chu mi som pali an lo om to ti na ani David a po chu ron har chuakin a thian te chuan an lo om pui vek nurse chu kovin ama chu check turin an lo ti nurse chuan lo tlai deuh se chu thisena hlo hnem em awangin atana hlo om tur thu a hril nurse chu lom thu an hril zena chuan tap chungin David a chu a englai nge na ti in a zot ma se David a chuan a kuta thut ti a hril ti chuan zena chu a zak hle an thian te chuan hun thol an pe zena chuan ama chan na na a in pe ka wang chuan lom thu hrilin a ring hlal to don lo ti a hril David a chuan trap lo tura ti in anui mel hmu tir turin a lo ti ve bok ti chuan zena chuan a muthil thleng chuan a pom chua sanin pona chuan yong chuan a lo ngak zena chuan lom thu a hril yong chuan a hmangai wanga ati ni in a soi ti chuan chol hadam tura ti in a kal san atu ka chuan yong chuan a kalna a geng leader chu atok anin chupal yong chuan ngai dam dil tura ti in geng leader chuan a chak lo na a hriat to thu a soi zena ti na ani ma se yong chuan hnai atu mani chuan a in sir tu thu hrilin a kal san David a po chu lo har chuakin a thian te hum himnan ti in a lo in train na sa hle zena chuan breakfast siam sakin university lama a kal san chuta chuan zirlai hosa chu lo langin zena chu a che hlo atang turin a lo ti vel zena chuan asama tha mai adu ma
mase insum manin akal san office lama chuan yong in ti tura pek te ti zo turin akal yong chuan a chawti mu in ei tura ron ken sak zena chu lom hle ma se assistant te ma ani awang chuan a zak hle yong chuan chuatir vekin zena hena chuan a thil pek chu a ei lawani chuan ama na bar tur thu a hril zena chuan hlavin a ei ngal yong chuan a thu a oi awang chuan a lom hle ti chuan scientist chu lo lang le in gat te chuan ruang an lo la le chu zena tur laka tanga puitu tho kha ani ti chuan scientist chuan mei chapoi mo big ani ti hria in athisen la in experiment ti atum zena po chu dom lama le ta tum lai tak chuan yong chuan ron manin film khur tur le hlo om laka chuan in thiar film turin ati ti chuan zena chu train turin a hruai ma se zena chuan a beina te chu lo dang vekin yong chu chuata a pai thlu ti chuan ama chu in zir ngai zawk ani ti hrilin a in zir nuwa a hne na let turin ati ma se an hanin beile chuan yong chuan a theina takta ka chua zena chu man betin i chak hle na a i chaw ma ani hi chu wangin i tharui kha ti chakangai ti in a hril ti chuan zena chuan a bullet train zia tur chuan a in tiam an zo nuwa chuan engwanga a secretary ata na thlang nge ani ti a zot yong chuan a hmu tira tanga adang lambik ti a hriat thu a hril a then te hum him nan ama a in hlan lam mai thin te po chu ro puya ti thu a hril bok ti chuan a thil ngen tur chuan a pom thaya ngem ti a zot zena chuan rem ti in yong chuan hnain hlo oma in da lo tura ti in ani chu atana a hlut chia thu a hril zena chuan chu tianga om lo tur chuan a lo in tiam an pahnih chuan meiche suali chuan lo hmu in a thik hle zena bathroom a kal lai chuan lo zuin zena chu a lo be yong chu hnai to lo turin a vo zui zena a chua chuan a chawti a hriat le yong chuan lo hmu in tunge a chunga thil thalo ti ti a zotin zena chuan engma a hril du lo no pangka ni lova ka inveng theya lom ati ti chuan kalsanin in en kolna a akal nurse chuan lo en kolin a thale mayang ti a hril zena chu alom hle mase nurse chu angui ema wangin enge a chan ti a zot nurse chuan amang che chu ni in university a chuan tangin a chung te a hmu chak thu a hril zena chuan a thiam ang tokin a lo hnem ve bok zena chuan an vaya a hruai chhuat tur thu a hril nurse chuan a in tura tur pol tu kha a hriat thu a hril zena chuan tunge a zot vat nurse chuan lekha pe in zena in a hmu chuan mak a ti hle a chan chu a thian te zinga mi a lo ni doma let le in ama in a lo thu David a chuan hmu in vati hlimatum ti chuan an thian te bula kalin hlim takin an in kom ho zena hun lo thleng ve in an thian pa chu party lai khan khonge a om ti le ama chu ami tur lo pol tu ti in a zot a thian te chuan chu tiang zona a zot mai chu mak an ti ma se zena chuan lekha chuan a vom an thian pa po chuan engkima hril ta vek meiche korsen ha chuan principal in zena a tha lo nan tur pe turin a ti hi a lo ni ti chuan a thi ma in dam doya pek tur thu a hril bok an thian pa chuan du thlan tur nei lovin chu zena a chan him thei dan om chhun ani ti a soi David a chu a thin rim hle engwanga chu tiang chu an laka thup nge ti a zot ma se zena chuan lo dangin korsen hanu chu an lam tang ani ti hria in an zon hmu a university atanga an chu a tul thu a soi atu ka chuan zena chu office a hna thok turin akal chu ta secretary hlui lo kalin zena chu a fala bia ka du ma se zena chuan a buai thu a hril chunu chuan yong chungchang ani thu hrilin zena chuan a zui a tul chunu chuan yong chu mi poimo takani thu le university atanga an chhuat theina tur chu ama chawani thu a hril zena chu yong hnai to lo turati in ama awang chuan anuna der thon pha ti a hril zena chuan a thu soi chu lo ringin yong chu buaina a thlen to lo tur thu a hril ve bok ti chuan bathroom lama akal ma se meiche ho sa khalo lang le in a bag chu leya a thlak zena chu chhar turin ati zena chuan khoi mai adu ma se yong a secretary ani awang chuan buaina a thlen a hlau ti chuan chunu bag chu a chhar sak ma se a thian te chu lo kalin meiche nu chu an ron khoi ti chuan chunu chuan an che dana wang chuan an in chhir tur thu hrilin a kalsan zena chu alom hle ma se a thian te chu tiang thil ti to lo tur chuan ati a chan chu ama awanga buaina a an lu adu lawani yong ron langin zena chu a fala biaka du awangin a thian te chu a chhuat tir vek zena chuan ngai thlak lawatum ti chuan yong chuan a thil ei chu enge ti a zot zena chuan spinach ani ti hrilin ei tir ve atum ma se yong chuan ei du lovin zena in ati na sat em awang chuan a ei ta tho
mase a hmai chu ron senin a tho tha theilo allergy na iwang ani ti chuan zena chuan engwanga nge ani ti a hre chuak atan chuan engpo ati sak thei ti chuan ni khosholovin om zui zena chu in thiam lo hle in enkol na chuan a hruai ngal nurse chuan dam doite lo pe in a thale mayang ti a hril mase meiche hausa khalo langin zena chu aron beng heng zong hin angma wang ani ati principal hne na pe kingai ati bok mase nurse chuan chu nu chu alo hnot chuak dai zena chuan yong chunga chuan thil thalo thlengang ti a hlau hle ti chuan a thian nu bula kalin a thian nu chuan a thiam lo ani lo thu a lo hril ti chuan meiche hausa nu bok chu ron lang le in zena chu yong tha tu ma ron pu in hremna pe ka tum a thian ta chuan ron chan tum ma se an tam lu tuklat ti chuan zena chu phuarin an soi sata zena chu na ti takina aw a thi na sa hle tu man an pui theilo ma se yong ron langin a ron dang ti chuan thin rim takin an thil ti awang chuan an chunga hremna alek to ang ti a soi student ta chu alet le ma chu an ruma lo om vek turin ati zena chu phelin a hliam ta chu en kolatum ma se adin hmuna that lo em awang chuan operating room a hruai doctor ta chu an thei top chu tura nge nin zena hnaya chuan a om an thil ti man a hmu le tir ngei tur thu a in tiam a kal chhualai chuan principal chu hmu in an nep ta lutuk le aril ru a in thunun tir ti a lo hril zena chu thi tir mai turin a lo ti ama chau chu a chak lo na om chhuna ni ati bok ma se yong chuan zena chu a secretary ani awang chuan tu man an ti na ta phal lo ti a soi ti chuan zena khoi tu hne na chuan avakal chu nu chuan tap chungin ngai dam lo dil na sa hle ti chuan university khuina ni na chulak sakin zena ape a chan chu ani ai chuan zena chuan a phu jok wang ani an vai chuan thil thleng chu mak an ti hle yong chuan top student te ming chu ring taka soi chuakin David ale zena te po an lang ve an thian ta chu an lo lom hle ti chuan geng leader hne na chuan zena khoi tu te chu hrem tur le bloody night a that turin thu ape zena chu amu manga chuan ram hnuai a lo thlan che in student ten an lo mek ma se a har chu chuan a hma a chuan yong a lo om a tha chu alom hle ti chuan ama awanga zirlai ten an soisa chu ngai damadil zena chuan a chan him awangin lom thu a hril yong chuan a kianga om chung chu tu man an ti na ta phal to lo thu a hril chu ti lai chuan scientist pa chuan zena blood sample te lo la in hun rei taka zon to chu ama ani ti a hre chuak ama awang chuan ti dam theina chu a hmu chu a pha thei don ani ti chuan zena chu a experiment le pektur ani donem ti chu a hriat ta hau lo mai khati zong kha ani e pat dot le in lo chang theu don nia